Samul Patlani Som Pathum Thojan ni ani a Israel indona lama thuthara oma Israel chu mel ma ten an beiron mek Lebanon an ron chana sa sa umai Yemen atangin hothi helten long range missile an ron kable boka buai takan ni Lebanon atangin Hezbollah chuan ramria Israel tengte an ron beina sa a teng ka chiat na anti teng missile mangin nimin le ni zan lama Israel an ron kap Hezbollah hian teng mai ni lo ramria civilian te an ron target lat maya civilian parukan hliam pakhat phei chu an hle Cholni khan Lebanon atanga Hezbollah firfiak polten anti-tank guided missile manga Israel an ron baya wangin civil mi parukin hliam an tuara pakhat chu an hle ni in sipai le medics ta chuan an soi IDF chuan poikhoina thlenna hnuaya Hezbollah sel le Lebanon chimlama Hezbollah mun engemozat an kaplet ngal ni in an soya Lebanon atanga Menara le Iran chimlama mortar ka chuana sel pahni dangpo IDF te hian an kap chebok Hezbollah missile hian ramrit nei marlam Dovev bula lir thei engemozat an kap boka Thizinga then khat chu Israel Electric Corporation a thokte ni in Ahmani a Lebanon atanga beina awanga power line chia siam thatura ron kalte anni Megan David Adom Emergency Service chuan poikhoina a hliam te hi civil mi pakhat chu adin hmuna thalo hle ni in an soi hliam te hi Israel Defense Force te chuan poikhoina thlen hnuwa poikhoina thlenna hmun atangin hmun him zoka an phura paramedics ten an enkol theina an damdawi ina hruai an ni Safeta Ziv Medical Center chuan hliam tuar zinga pahni an enkol ni in an soya pakhat chu adin hmuna thalo hle Hezbollah chuan he poikhoina thlenga hian mo phurtu an ni thu le anti ani thu an puang hal Anua Israel marlam khopui engemozata rocket siren aria Kiryat Samona po siren heritel boka hliam le chiatna thleng Hezbollah rocket ka awang hian an tok lo ni in an soi hemi hma hian IDF chuan Lebanon chimlama Hezbollah sel pakhat Israel laka rocket le missile emo ka chuana tura buat sei mek chu an kap ni in an soi bok Zankhat chungin IDF drone chuan Lebanon chimlama Metula bula bei pui thlak tura in buat sei mek anti-tank missile squad chu an lo kap to bok October ni saria Hamas ina bei hnuwa Israelin rorel lai firfiak pol pai thlak atumna Gaza chunga indona athlen hnuwa Iran thlop Hezbollah hian nitin Lebanon atangin Israel marlam ram ria bei puan ron thlaka Israel sipai an chei buai hle Mase Israel hian lian tham takin Hezbollah ron che thei reng ti hria in chutiang zong ron thleng thei laka chak takin anin buat sei meka Israel po in line thatak zo antum Lebanon atanga bei pui thlak le an mani ron bei tum tu te chu ral thuam chakna mangin an chang let zela chuti rualin Israel hian Gaza lam hi an ngai pui mo chhun zom zel dona wangin Hezbollah ne na buaina tizol thei tur thil ti a hun lo ti an hria Hezbollah chet na hi a rul tok chewin an chang let ti in soila kan sei sual lutuk lawang ram ria buaina chuak chhun zom zelo wangin Israel lamatangin civil mi pahni an thi belle ta boka hei baka hian IDF sipai paruk an thi belle bok Lebanon lama chuan mi somriat chuang an thi to a heng zinga hian Hezbollah member somsari pakhat an tel Palestinian firfiak pariat civil mi engemozat le Reuters journalist pakhat thi zinga hian an tel bok hetila hian Hezbollah hruai tu nasan Nasrallah chuan Judaram le atan rol pui te chunga nor na siam turin Gaza a indona thleng chungchanga Israel laka khovel pumin atam thayang ber nor huai hot turin Palestinian mi pui tengen
Nasrallah hian daudalna nasazok nei theina turin tuna indona hi athei angarei kalpui turin hote hrilboka tuna chuan US le UK chau Israel tana ding anom to ani ti in anui zat thu asoi Defense Minister Yoav Gallant chuan hemi hnu hian thu soin Hezbollah hian Lebanon chu indona an hnuk lut ani chuan chu an tan thil hlo takani don ti soya Beirut a cheng te chuan aman an pedon ani ti in vo khan na chak chuak Gaza chung boruwa karita Sifa Hospital beile note thi le thon chua chungchang te enkol ngai chungchanga te Israel chuan dem man kaya chuti line India chuan UN in puya Israel a thlob lo ve ta boka Israel in Palestinian ram a chu chungchanga demna vote la kania demna turin vote la kania India chuan Israel tran zong in vote a pelo Israel in Indo thlona mangin Hezbollah an nuai Hezbollah in Israel an ron ka le awangin IDF hian Hezbollah target engemaw zat an kapa tun hnaya missile manga bei pui thlak na hnuaya sel tam tak Hezbollah mun tam tak an kap Israel Defense Forces chuan ramria missile manga bei an ni awangin fighter jet an tir chuaka Lebanon chim lama Hezbollah mun engemaw zat an kap hei baka hian IDF chuan ahma a Dovov mar lama civil mi te Hezbollah ten missile manga an bei hnuwa Hezbollah sel chu nasa takin an lo bei let to bok tin Hezbollah hian ramria Israel sipai hmun puya po mortar engemaw zat an kap luta hliam an omlo ni in Israel chuan an soya IDF chuan sipai te chuan artillery shell mangin an chhang let ve ngal bok ni in an soya Gaza lama chuan Gaza lama Israel sipai an chet mek lain Hezbollah le Israel chural thuam mangin anin chhang ton nasa hle bok IDF sipai te chuan Gaza mar lama Al-Karema area an la long range rocket ka chuan a hmun an ti chia Israel Defense Force chuan thu chua siamin Harel Reserve Brigade sipai te chuan Gaza Strip mar lama Beit Hanaun le Jabalia Inkar Al-Karema area an la ni in an soi IDF in a tarlan danin helai hmuna in bei lai hian sipai te hian he hmuna Hamas infrastructure an ti chia a Israel laka bei pui thlak na tur long range rocket launcher anti-tank missile ka chuan a hmun te tunnel le observation post te an ti chia ni in an soi Harel Brigade sipai te hian in beina hian Hamas member engemaw zat an that ni in an puang bok Nasrallah chuan khovel pum huapin Israel laka protest naya lung oilo na lantir turin Palestinian mi puya ngena Israel lama US le UK chau an ding to ani ati Israel le Hamas in dona kalmek ma se Israel le Hezbollah in kara mai al chu mai puya chang chho mek ti an che dana hian a hmu theitlat maya Israel le Lebanon ramria hian thi na thlem thei in kana in beina ala om chun zom zela Iran thlop firfiak pol le an tran rol pui Palestinian pol te chuan be pui an thlak chun zom zela hei wang hian Israel sipai te chuan na takin an chhang leta Hezbollah chu US chuan chelo turin a vo to a mase Iran in a pam wange Hezbollah te hi an chena sa tel-tela Hamas a in Hezbollah te hi an hlo om zoka sipai le ral thuam po an nei thazok bokani Ole Gaza lama po boruwa kala tang et hle Israel sipai ten Sifa Hospital an huala mipui an thiar chuak zel boka heti la hian Israel chuan Gaza Hospital a naute la chuak turin offer asiam Israel sipai te chuan pathian ni khan Gaza adam do in lian bera tanga naute piang him chuatir an in pei to tian soya mase Palestinian official te chuan damdoi in chunga om te chu an latang reng tian soya nausen piang him pahni an thi awangin Israel chunga demna an chak chuak na sa hleya French President chuan civil mi in tha hi ban san ro ati indona na sa takara power tlak chama wangin mitam tak an buaya
hospital chu atuar na sa bertu an ni Israelin thakhat chung zat Hamas ti boral na turle hel hawin mi an man te chhuwa zalen tura bei puan thlak na hmun gaza mar lama damdawi in dangte a chuan damlo an enkol thei to lova nitin Israelin na sataka abe awangin mitam tak an hliama damdawi in panpui ngai hliam an pung zel ni in Hamas lam chuan an soi hospital lianber al-Shifa chunga tanga thu asoina gaza health ministry thupuang tu Ashraf al-Khidra chuan Reuters nena Israel beina awang hian hospital building then khata kang ni in asoya medical officer le civil mi tatan po a hlo om hle ani ati Israel sipai thupuang tu Rear Admiral Daniel Hagari chuan Israel sipai te chuan damdoi in atanga naute lak chhu ani theinan kong an hon thu le tranpui an in pe thu an soya chutan ha thok tu tengen na angin damdoi in atanga naute lak chhu an tum thu an soi al-Khidra hi an avain naute somli panga anom thu le pahni an thi to thu a soi bok he thu bot selai hi naute te hilak chhu tum me kani naute hruai chhu chungchang zo na changin al-Khidra chuan naute piang hlim te hi damdoi in him zo ka hruai chhuwa theina tur malak na tur te ti tur engma min la hriat tir lova tun thlengin an him na tur le tam zo kan hlo nan kan chan lo nan kan tong trai ngot mai ani ati Gaza Strip mar lama Bethlehem a Indonesian hospital a chuan Musab Subay mi panaw pang Israel missile beina awanga hliam chu damdoi in an ron hruai lut ni in Hamas lam thupuang tu chuan a soi bok alua hliama neya athisena chuak na sa hle boka operation po kan nei thei lovani ti in medic pakhat chuan a soya powara to pawangin manualin resuscitator mangin an enkol ni in a soi Red Cross noya Paul Palestinian Red Crescent chuan Gaza mar lama damdoi in dang Al-Quds medical staff te chuan damdoi eile in le tui tlem te an la neya chuta omte enkol chu an har sat to hle ni in an soi International Federations of Red Cross and Red Crescent Societies thupuang tu Tomaso de lo Longa chuan Al-Quds Hospital hi tun hnai niruk ni sari chung khan lu thei lawin dan an ni to a khovela tanga then ran an ni lu thei na tur hmun na om to lo chuana tur po om to lo ti in Reuters news agency a hril sifa damdoi in po hi hliam nei thar te tan po om thei to lo ni in Gaza Strip chhim lama kha niuni sa Nasser Hospital a Dr. Mohammed Kandil chuan hei hi soi tuna hian Shifa Hospital chuan na an thok thei to lova tuma lu phalani lova tuma chhuwa phalani lo bok Gaza area vela hliam emo hliam nei thar in omemo ani chuan Shifa Hospital a kan enkol thei to lova ambulance manga inson chhuwa thei ani lova hei wang hian tuna hian Shifa Hospital chu man thei ani to lovani service ti to pani ti in Reuters a hril nimin cholni khan Israel chuan Gaza mar lama damdo in pathuma tangin mi puite chu him takin anin son thei ni in a soya Shifa damdo in chunga le akota mi pui omte po kong trum pakhat chhuwa theina pakhat kal tlangin an chuak thei ni in Israel chuan an soya heti la hian hospital director Mohammed Abu Salame chuan Al Arabiya television nena him taka in son chuana tura omlo thuwa soi ve thung anwa boy noi em crossing honani Gazaram puma mi hring te din muna chiat zela wangin khovelin Israel an chukron luaya alam tang zinga friends chuan civil mi le naw pangte that to su ti hialin Israel a hril soitongin indautan tira Israel tran tu India chu UN a Palestinian ramlu asak chungchanga India chu Israel lama atang lova atopika zirte po ani mana hei wang hian Hezbollah chuan Israel chu trantu anei tlem tial ni in na soya US le UK bakin an thlop po lo cheu ti in Hezbollah chuan Israel an vo nimin lama Gaza atangin ramdang mi somriat le Palestinian mi hliam engemazat Egypt kal tlangin
Egypt ramri an paltlang ni in Egypt security source chuan an soya Poland chuan an zinga som pariat chu police khwale tui an ni thu a soi ve bok thlakhat kalta a Israel in Hamas laka indona apuan hnuwa Gaza atranpuina lut atlem hle Palestinian official te chuan Gaza mi singkhat sangkhat somsari le pariat chu thlona le artillery hmanga beina awangin an thito ni in an soya an zinga za asom li vel chu nau pang an ni hostage deal chungchang Israel chuan Gaza mar lama damdoi ina inhum himna zong tu Dr. Damlo le mi sangtel te chuan damdoi inan chua sanangai tian soya hi Israel tan thil ti hreom takani mai thei Israel tan thil ti hreom tak ni ma se an ve ber Hamas ho be theina turle mi pui sei lo ngei te poina an nun na an chan lo nan hi Israel chuan ati nge yanga ya chu tiang chuan Hamas command center le an mun ma te chu Israel hian du tokin an be theidona an ti che theidona ni Hamas sian an hun ma chu damdo in be chanin an siam nia pu na chu an hnial thung Al Sifa a staff te chuan Reuters nena darkar somni pali chung zet bom apuak chun zom zel ni in an soya hospital a thok tu tele chuta in khuar mi pui tam jok chu an chuak to a ma se damlo zanga velan lo ommek ni in an soi World Health Organization chuan indona awanga tang zongjong te himna chu an ngai poimo thu an soya chuti lain damdoi in nena an in biak po na po an hlo to ni in an soya an betlang thei to lo ni in an soi Israel TV News channel lian pathum te chuan Gaza a Hamasin an miman te chua zalen theina turin inrem na siam konga mason na enge moza ta om tian soya report chungchanga hian Hamas yamo Israel mo atangin van tlang hriata ngai dan engma puana la ni lo bok Palestine lama India tangta Palestine ram lua lui sak dem na UN resolution chu India chuan a thlop India chuan United Nations resolution Palestine ram chunga Israel in chen na hmuna siam dem na chu India chuan a thlop vote mangina thlop zia alantir Palestinian ram territory is Jerusalem telin niruk indolaya Syrian Golan Heights te po telin Israel in song hetle amile sa chen tir dem na chu UN resolution putlu aniya India chuan dem zia vote mangin na tilang adaw dal tu ram pasari zinga ero United States le Canada te po antel ram som pariatin vote an thlak lawa an abstain India chuan he resolution hi thlopin vote athlaka du tulama vote somret pariat atla resolution hi ti tluk na atan vote mamo mun thuma thena mun ni majority ero an phatalawani ma se India chuan thu chua siamin Hamas in Israel an beina chungchanga ero chuan firfiak chet na hian in hnial na tur thil dang om theilo ati New Delhi na vote apek chungchang soife in India Deputy Permanent Representative Yosna Patel chuan he vote kan thlak lai hian kan ngai tuana chu Hamas in mi an hren te chunga omani thudel kil engma nei lovin chua ngal se kan du ani anti India chuan State of Palestine din ani theina turin in biak na hmanga state panhi inrem na siam chu a thlob reng ani ti in UN a India palai chuan India ngai dana soi October ni saria be pui thlak ani hnu loka Prime Minister Narendra Modi chuan Hamas te be pui thlak chu firfiak thil ti ni in alo soi to a Sarkar in Tel Aviv thlop na chiang tak alan tir thuwa soi India hian Israelin ram alua luya amile sa achen tir chu thalo ti in a vota ma se Israel laka Hamas chet na adem na ero ala so son lo thung ole kha tu na ta na kan puan thei chin chun le ta phot sela video dot le thu thar jok ilo ngai chang zel don nia